Ole ama sain ngai thla tu zong zong te in zawain chi bai kan buk chawa tuna kan ngai thak tur hi ataka kathil ton le hriat te ti ani ni khat chu ram hnuaya mei hol phur turin ka kala tlai dan ni le achan ve vela ka thlenga ka chaklama chuan thom ri hum hi ka ria ka han en chawa ma se tu ma mu tu reng anom si lo mei hol chu phur ka han tuma ka ding don chi atia chuan ka hnung lama tanga min ron nam tu alo om ta thut maya ka tu tre pa ka pai chon maya ka han hoi len ngal wata ma se tu ma mu tu reng anom lo atlai to box sia man mo takin ka hota a ma se kong tluan chuan ti buai tu ka nei ta zel mai ani ka hnung lama hian min zui tu hi om reng hian ka ria min phalo tok hian alo kal ve zela ka din la in adinga ka kalina kal ve zela ma se ama chu mu tu reng om chuang lo achangin ka malama chuan note niom tak nui rikor kor hi ka thale thina ka ding chota note tu thanglama chuan anui thale tawak maya chuti rual chuan min nam tu om ang mai hian thanglama chuan ka tlu tarop maya kamang angin anuam du lo kher mai rang takin ka thowa man mo lutukin ka mei hol phur lai chu phur le in theito pachakin ka kal le ta ani ma se ka malama chuan me che tong thom ka hele tatlat maya ka theito pin ka tawak mai ma se ka phathei der silo ka ha to lutuk chu ka handing leka khuala chu athim tep to bok si ka wa han mang ang tak em chutia ka din muan hlek lai chuan thom dang ka hele ta mi pa le mei che tong thom ani ve le tatlat mai ma se kabulan ron thleng thei tlat lo ti chuan man mo tak chuan ka kal le ta ka ngai chu a thato chi lo ani ma se ka hnung lama chuan thom chuan min zui zel bok si ka kal zela bak puk peng ka thleng ta ka dang chu aro em maya ka tui na hal huam bok si nen khuala chu thim to si me cher tangial po ka nei si lo man mo tak chuan ka kal zela ka manga angin ka chaw to kher mai man mo to si in ka bul sir ton na chuan thom la ka reng bok sia eng ma mu tur la om chuang si lo ka mang an dan chu soi thiam phak rual ani lo ato pa chuan khuwa chu ka lut ve ta hlol maya ka thla po amuang huai mai ma se khuwa ka lu na hi veng chung ania kanin omna chu veng thang lam alani dai si kanin thleng tur chuan ka va hu phur tak em kal zel alangai si re tak chung chuan kanin lampan zelin ka chuk thlabe zela veng chung le veng thlang in kara hian pal de win school hi oma school zone ka thleng chi atia chuan thi na de mai hian alo thothut maya van lam ka han en ngal wata khuala chu athiang ro pui mai si chuti lai chuan ka mei hol phur chu nunglam atang hian tu emo hian aron pot thut ang mai hian ka ria ka mei hol phur chu aron rit ngal em mai ni makkati in kan herkuala ma se eng ma ka mu chuang lo ka kal zela in lo masa ka thleng don ti a chuan ka phur chu azang le ta sot maya in ka thleng chu ka chaw lu tuka chopo ka ei theilo khuma ka le top mai ani nisapuya kathil ton lozim te kan nei ve a ni khat chu thlai te kalak lai chuan lo mong lamatang chuan mi pakhat hi alo tong chho bora ka en renga ma se ron thleng chho thei reng lo a mel mu tur om bok si lo a re le daya a hnu rei vak lawa chuan alo phun chho le bula anga yang bokin ron thleng chho thei ta reng lawa a tong ring na zona chuan ka juk chuk thata a thingkung bula ka handinga khoi kual vaka ka thil mu chu mak ka ti tak zetani chu ramsa ania ma se a ke chu alo bung vekani ken reng lai chuan lo lulama tang chuan mi pal e mei chia an lo nui ta vak maya ka phungal zok maya rang takin an lampan chuan ka tlan chho ta ngala ma se anom na zone ka han thlen chuan tu ma mu tu reng anom lo
cho mẹ po chu là zom to lovin in lama ho turin ka in siam zui tangal wata ka in siam lai chuan lung thil hian min ron vom ta thut maya ka phuna sa kher mai ka ra chu apela oya chuan ka lum ta ma se ka lum thui lo hlawa ka van nei hle ni rang takin ka thau nga la in lama ho tur chuan ka in siam zui tangala ti chuan in lampan chuan man mo takin ka ho ta ka nung lama chuan mu thei si lo hian thom chuan min zui renga achang le ka sira tang ten pen thom te ka ria achang le ka malama tangin phun ri sur suri te ka hrele thina ka thei to pa chakin ka kal zela ma se ka kal rei thei lo ka chaw lu tuk chu ka tho huam huama ka dang ro veka tuila chu ka pai si lo ka ha lu tuk chu ka thu no ka konga chuan ka mutop mai ani ka mut lai chuan thom chu are veka ma se kan kal tan le chi tia chuan khiron thowaka ma se rei lo te ani khi tho are ve le chuan makdeu main mi pa le mei chia rak vak thom ka heta ka hlau lu tuk chu ka hmul thi ading sung maya ka thei to pa chakin ka kal zui ta nga la khua ka thleng dong trep tia chuan thom po chu re ve le ta ni a to pa chuan in po ka thleng ve te ta hlul mai atu ka chuan huan lama ka kal le ta ka sam phaya tlai lam dar thum vela chuan pitar hi ka hmule ta thut maya chu pitar chuan min ron nui bur maya arim chu ui takani ma se rei vak lawa chuan abo vele tamaya khuala chu athim chul to le nga la nauten ri hi ka hrazui le ta ka phuna sakher mai nauten ri to brual chuan pitar o hian ho toro min ron te ta thut maya keila chu ka che thei lok lo le nga la awa tang chuan naute hi alo nui ri le vaka achangin atap chiu le vung boka ka hlau lu tuk chu reng na chia pu ka ngai lo ho tur chuan ka in buat sai ta nga la ka ho ko nga chuan thing tang ten tu ti hriat lo hian min ron vom thina achang chuan mau bung ten min ron voma achang le nui ri te tong ri te pen ri te ka ria ka hlau le ka mang ang lu tuk chu hre om ka ti kher mai chuta avot ka ti in vot hian ka ti ri la min ron tham sung maya ti chuan ka thei to pa chakin ka kal zela kong pui ka thlen chuan ka chol ha dam le a ka tui pai lai te chu inin ka in zo chuan ka kal zui le ta a to pa chuan khuwa chu thlengin in chu ka thleng ve le ta a in ka thlena tang hian ka khuwa singhal chara ka khosik po chuan hun adu rei phian mai ani ka zin konga ka thil ton lungrang atangin then zola ka kaltum mania ruwa asuna sa hle mai tlan po kan tlan chak thei lo ani then zol chu zandar ko vela kan thlenga bungrua te kan hlang thla chutia bungrua te kan da pel zo chuan lunglei lampanin kan let le ta kang mun kan thlen ma dewin kan chola zung turin ka chuaka ka zung zo motora ka lu le nu chuan kuwa te in meizial kan zule wanga chuti lai chuan motora ronin soi to vak maya ka chuku wata ma se tu ma mu tu reng anom silo motora chuan kalut le ta kalu nu loka chuan ama ang bukin ronin soi le ta ka ngai athat lo awang chuan motor chu ka tinung ta ka tlan ta ngalani thil mak tak mai ka muta ka ma hian mi pakhat hi kong puya chun atlan ve zela ka han tlan chak deuh puin ka pathei reng lo rei vak lo nuwa chuan kong thlang lama chuan akal liam ta dai maya ma se koi thum vel ka tlan le nu chuan ka motor chu athi ta thut maya amak ka ti hle ni ka chuwa ka motor chu kan endik vela ma se chiat na tur reng lo lo beidong dewa ka lai chuan motor nung lam ka hoi phele chuan mi pakhat lo ding reng hi ka ba muta alam pan chuan ka kal phei tanga la abul ka thleng trep pia chuan kong thlang lam pan chuan akal ta dai maya motora chuan kalut le a cha bi chu ka han hera alo nung vele tamaya ka tlan zui le tanga la ni
mà xe motor chu arit ta em maya plan po so thailo khop mai enge mo chen ka tlan hu chuan dar thlanga tang chuan hnung lam ka han ena ka thil mu chu mi pa korwar ha hi ka mutamaya ka mul thi hi ading sung maya vot hi ka ti ta em mai bok nen rei vak lawa chuan alai chu athim tapi mai boka ka va han mang ang tak em rei vak lawa chuan motor light po chu aron eng thavele mai boka ka thode huai mai katlan zela lunglei khuwa po ka mu vele theita motora pa pakhat ka phur po chu abo ta dai maya karil ru po anuam ta huai mai lungleya diesel te ka han thun le a dor bung ruate ka han lak pel le nu chuan lungrang lampan chuan ka in khal chuak le ta luang takin katlan vele zela ma se lungrang kem khat le achan ve vela la tia chuan motor chu a wheel bearing a cheta tlat mai heti hun la hi zandar sari bor velani pona ka chuaka meizial te ka han zute te a ka juk lai chuan kong chung lama tang hian nui thom ka heta motora chuan kalu tawata reiwak lawa motor chu alawin soi le tawak wak maya motor po chu alir mai don hian ka hretlat maya a brake karap ngal wata voile khata motor in soi chu are le ngal maka ti chuan ka hmalam ka han ena mei che pakhat le no pang hi an lo pheya ka en renga ka bulan lo thleng trep tia chuan kong thlang lama bok hian an liam le ta dai maya motor atang chuan ka chuka ka wa ena ma se mu tu reng an om lo motor lampanin ka kal le motor hnung lama chuan mei chia le no pang ka wa mu le ta rang takin motora chuan kalun ngal wata reiwak lawa motor chu alawin soi le tamai ka hlawlu tuk chu da po ka dak chu ngam to lo ani muthil ka han tuma ma se ka muhil thei bok si lo khuwa hi war wat se ka tia ma se war thei mai bok si lo za na ba han rei du tak em anu dewa chuan no pang tab riwak wak ka hetatlat mai ata dan la chu aban ra phlak tak em ata zo rual chuan mei chia rak wak thom ka hezui le ngal ka hlawlu tuk chu ka mul thi ading sung maya ka tirila vot hian min tham sung mai boka motor soi po chu are zui vele ta ka malam ka ven phei chuan ka thil mu chuan min ti hlau kher mai mei chia le no pang an lo ding reng maya min ron ko ka min lo nui vur maya ka hlawlu tuk chu da po ka dak chu ngam to lo ka han da chu le meu chuan mu tur an lo om to lo ti chuan khuwa lo wara wheel bearing chu ka cha an lo thlen chuan ka bu ta ngala tuang takin khuwa chu ka thleng ve ta ani sadai luya chakai chitlaya ka tonte mi ina ka om lai ni ya lai lamda thum vela chakai chiturin sadai lui lampanin ka kalta katum ain ka kal thuya khuwa po thim trep to ka chol zoka zandar ku vel ani tawang tia chuan kalzai karele ta koi thum vel ka kallai chuan ka malama hian mi pale mei chia hi anon ti thlabor bor maya kalodinga refe mai ka ha nu po chuan anon thleng thei reng bok si lo ti chuan ka kalzui vele tamaya koi nga vel ka kal le ang tia chuan mi pakhat hi alo tong tamaya ka han hoi kola tuma mu ka nei si lo enge asoi ti reng ka rebok hek lo ti chuan ka kal le ta a reiwak lawa chuan hi aron thok ta buk maya van lam ka han ena khu adur si lo ar si te po alang ur mai bok si ti chuan makti takin ka kal zela ka sira chuan min zui tu an om hian ka hria ka kal zel puin min zui zela ka eng ken chuan ka han chuna mu tur an om bok si lo ka kal zela ka malama hian mei chatong ri ka hrele a ka ta ase ka pathei lo ka sira chuan pen thom ka hrele a ka ngai a thalawin ka mang ang tatak zet mai ti ngai na ka hrelo chu ka thu ta top maya
ka sir chu ka han en pa ka thil mu chu hlim thla hi ka hmu ta a rei vak lawa chuan chu hlim thla chu a bo zui ve le tamaya ti chuan ka thowa ka kal zela chakai po kaman talo ka kal zela korte pakhat hi ka thleng chowa tuite ka ina kuwa te in meizial te ka han zute te a ka chol ha dam nu chuan ka kal zui le ta a rei vak lawa chuan thom hian min zui le a ka kal muan le a kal muanga ka kal chak le a chak ve zela ka din le a dinga ka gai chu a thalo tak zetani ka han kal chuak le chi chu ka hmalam kongkual la ya chuan mi pakhat kal liam tur chi chu ka va hmuta a ti chuan hlau ngai na reng thalawin chu ka mi hmu pa chu ka zui ngal wata ma se ka phathei der lo chuti a man mo taka ka kal lai chuan mi pa le mei chia hi ka hmu zui le ta a an ni chu kong thlang lama an liam ta a chu ta tang chuan in ka thlen thleng chuan eng thom ma ka tha zui ta lo ani kho chunga ka thom hriat te kan khuwa hi thingtlang ani awangin TV po in ni vel hian an nei ve a zan lama te hian TV en tur hian kaleng chuak ve thina zan khat chu TV anin kalenga zandar ko hnu dewa chuan ka ho ve ta a ka ho konga hian damdo ina an man in pakhat hi oma abul loka chuan thei hai kung hi ading buka chu thei hai kung chu alate deuwa wangin phelsep hian an hunga chumi zon ka thlen lai tak chuan phelsep elbuna in chungpom ri hi ka heta a ka en ngal wata ma se tu ma hmu ka dei lo chutia in ka en reng lai chuan in chung lama tang chuan mei chetong thom hi ka heta a tuk vera tang chuan dakin ka wa bi ta ni ma se tu ma ka hmu chuang lo kalson ka tum ve le chuan amaya riring le thom na jok hi ka hele ta a zurui an oma moni o ti te in ka han en kual le ta a chutia ka en lai chuan pitar ka hmu ta thut mai ani chu pitar chuan min lo en renga min lo dui ta a ha te chu abal vek maya chutia chu pitarina min ron nui reng lai chuan chu pitar chu abo ta dai maya ka phuna sa in ka hlau du tuk chu ka hmul thi ding sunga katlan chetur chu ka tule ngala rang takin ka tho ngala ka thei to pachakin katlan ta wak mai ni ka ha lu tuk chu ka handing leka chuta le pitar buk chu kalam panin alo chhole tamaya akut chuan min lo bana min han nui zui tamai chu a hmel awa han rap thlak tak em a hmaya chuan thisen aluang ngoi mai boka ka thole wata ka thei to pachakin katlan le ta char maya kan in ka thlen chuan khuma ka munghal wata ka in lukhum hal mi mai bokani ka van hlau tak em tu khat chu tui khurlama in suturin ka kala ka in sukma chuan mei zial te zuin kuwa te ka han ei te a ti chuan ke ma chokom lai chuan tong thom ka ria ke po chu ka in suzui ta ngala tong thom ka riat po chu aron thleng thei mi lo maya ka ngai tu lai chuan ka thlang lama tang chuan mi patong ri ka hele ta aron tong chho zela ma se ka bularon thlen ma in tong ri chu atob le ta dai maya kan en thla a tu ma mu tu ranom lo ti chuan ka in suk na lam pan chuan ka chho le ta thom no chu ka su le ta chara ka su zo chu ka in bual ngala ka in bual zo ho tura ka in siam lai chuan mei chia le bi pa lo ti thlabor por hi ka hele ta an tong chu ka ngai thlarenga ka ngak pa boka ma se an ron thleng thei reng lo ti chuan ho tur chuan ka in buat sai ta ngala kalkonga chuan kan khopa pakhat nen kan in to ka ma se kan in belo in chu ka thleng ta rei vak lo ka chol nu chuan leng chuak turin ka chuak ngala ka len na chuan konga ka to pa nen kan in mule a ke chuan ramlama ikalin ka hesia ka tia chupa chuan voina ramlam panin ka kal lo reng alo ti si makkatin ka ngai po athalo hle mai ani ole heti chin hi tun tumatana kan ngai thla kho thei chu ania ngai thatu zong te hna lom thu kan soye